Bung sawm pariatna Tunge ropui ber? Chumi lai tak chuan zirtirte chu Isua hnenah an lo kal a, Vanramah tunge ropui ber ang le? an ti a. Tin, ani chuan naupangte a ko va, an zingah a dintir a, Tih tak meuhvin ka ti a che u. In inlam let a naupangte ang in lo nih loh chuan vanramah in lut tawp lo vang. Chutichuan tu pawh he naupangte anga inngaitlawm apiang Chu mi chu vanramah chuan a ropui ber ang. Tin, tu pawh ka hming avanga hetiang naupangte pakhat lawm apiang chu keimah mi lawm an ni ang. Amaherawh chu tu pawh heng mi ringtu mite te zinga pakhat pawh titlu apiang chu An nghawngah buhrawt sawmna lung lianpui awrh tirin tuifinriat thuk laiah thlak daih sela an tan a sawt zawk ang. Sual ti tura thlemna tlukna te avangin khawvel chung a pik e. Tlukna te chu lo awm tur reng zawng a ni a. Nimahsela tlukna awm tirtu chung chu a pik e. Tin, i kutin emaw i kein emaw a tih tluk che chuan tan la paih daih rawh. Kut pahnih emaw ke pahnih emaw neia kum khaw maia peih paih ai chuan piangsualin emaw ke baiin emaw nunna a luh i tan a tha zawk e. Tin, i mitin a tih tluk che chuan kher chhuak la paih daih rawh. Mit khing hnih neia Gehenna meia paih ai chuan mit khing khat neia nunna a luh i tan a tha zawk e. Beram bo tehkhin thu heng mite te zinga pakhat pawh hi hmusit lo turin fimkhur rawh u. An van tirhkoh ten vanah ka pa vana mi hmel chu an hmu fo thin tih ka hrilh che u hi. Engtin nge in ngaih? Mi tu pawhin beram za nei sela An zinga pakhat vak bo sela, sawmkua leh pakua te chu hnutchhiah a tlang a han kalin a bo chu a zawng lo vang em ni? Tih tak meuhin ka hrilh a che u. A hmuh leh hlauh chuan sawmkua leh pakua vak bo lo te chungah ai chuan a chungah a lawm zawk ang. Chutiang bawkin heng mite te zinga pakhat boral pawh hi In pa vana mi duhzawng a ni lo ve. Unau chunga thil tisual. Tin, i unauvin i chungah thil tisual sela, kal la amah leh nangmah chauhva hriatah a sualnaah chuan zilh ang che. A ngaihthlak che chuan i unau chu i hneh a ni tawh ang. A ngaihthlak loh che erawh chuan mi dang pakhat emaw, pahnih emaw i hnenah hruai ang che. Chutichuan thu tinreng chu hretu pahnih emaw, pathum emaw ka a tih ngheh a awm theih nan. Tin, anni pawh chu a ngaihthlak duh loh chuan Kohhran ho hnenah a thlen ang che. Tin, anni pawh chu a ngaihthlak duh loh chuan Kohhran ho hnenah thlen ang che. Tin, Kohhran ho pawh a ngaihthlak duh loh chuan ani chu i tan zente leh chhiahkhawntu ang ni rawh se. Tih tak meuhin ka hrilh a che u, lei chungah eng pawhin phuar apiang vanah phuar a ni ang a, lei chungah eng pawh in phelh apiang vanah phelh a ni ang. Tih tak meuhin ka hrilh leh a che u, lei chungah hian in zinga mi pahnih an thil dil kawnga an thurual chuan Ka pa vana mi tihsakin an awm ang. Mi pahnih emaw pathum emaw ka hminga an inkhawmna apiangah chuan an zingah ka awm si thin a, a ti a. Ngaidam ve duh lo chhiahhlawh tehkhin thu. Chumi lai chuan Petera lo kal a, a hnenah, Lalpa, ka unauvin ka chungah thil tisual sela, vawi engzat nge ka ngaihdam ang? Vawi sarih thlengin em ni ang? a ti a. Isua'n a hnenah, Vawi 70 thlengin ka ti lo a che, Vawi sarih hmun 70 thlengin ka ti zawk che a ni. Chu mi avang chuan vanram chu lal ber tu emaw a bawihte hnena sum chanchin tihfel tum nen chuan tehkhin a ni. Tin, a han tihfel tan chuan mi pakhat talent 10,000 ba a hnenah an rawn hruai a. Tin, pek tur a neih loh avangin a pu chuan amah nen, a nupui nen, a fate nen, a neih zawng zawng nen hralh a rulh tur thu a pe a. Chutichuan bawi chuan, Ka pu, ka chungah zah ngai rih la, a zahin ka pe vek ang che, tiin bawkkhupin chibai a buk a. Tichuan, chu bawi pu chuan a khawngaih ta em em a, a thlah a, a bat chu a ngaidam ta a. Nimahsela, chu bawi chu a kal chhuak a, a bawipuite zinga pakhat, a duli zam ba a va hmu a, tin, a man a, I bat kha mi pe rawh tiin a hrawkah a rek a. Chutichuan a bawipui chu a bawkkhup a, Ka chungah zah ngai rih la, ka la pe ang che tiin a ngen chiam a. Nimahsela a duh lo va. A bat chu a tlak hma loh zawng tan inah a va khung ta a. Chutichuan a bawipuite chuan a thil tih chu an hmuhin an lungngai em em a, a thil tih zawng zawng chu an pu an va hrilh ta a. Chu veleh a pu chuan a ni chu a ko va, a hnenah, Bawi sual mi dil chiam avang khan i bat zawng zawng kha ka ngaidam che a ni a. Ka khawngaih che ang khan nang pawhin i bawipui chu i khawngaih ve tur a ni lawm ni? a ti a. Tin a pu chu a thin ur ta a, a bat zawng zawng a tlak hma loh zawng nghaisatute hnenah a pe ta a. Mitinin thinlung taka in unaute in ngaihdam loh chuan ka Pa vana mi pawhin chutiang bawkin in chungah a ti ve ang, a ti a. Bung sawmpakuana inmak thua Isua zirtirna. Tin, heti hi a ni a, Isua chu chung thu a sawi zawh veleh chuan Galili ram ata a chhuak a, Jordan lui rala Judai ramah chuan a va kal a, tin mipui tam takin an zui a, chutah chuan anmahni chu a tidam ta a. Tin, Farisaite a hnenah an lo kal a, amah fiah nan, Engvang pawhin miin a nupui mak a thiang em? an ti a. Tin, ani chuan, A tir ata an siamtu khan hmeichhia leh mipa a a siam leh. He mi avang hian mipain a nu leh pa a kalsan anga a nupui a vuan ang. Tichuan, an pahnih chuan tisa pumkhat an lo ni tawh ang, a ti tih inchhiar lo vem ni? Chutichuan pahnih an ni tawh lo va, tisa pumkhat an ni tawh zawk a ni. Chuvangin Pathianin a zawm tawh chu mihringin then suh se, a ti a, a chhang a. Anni chuan a hnenah, A nih leh, engatinge Mosia'n inmakna lehkha peka mak tur thu pek si? an ti a. Ani chuan an hnenah, Mosia'n in thinlung khauh vangin asin in nupuite mak a phal ni. Nimahsela, a tir ata chutiang a ni si lo. Kei chuan ka ti a che u, Tu pawh tlangval ngaih vang ni lova nupui maha midang nei apiang chu a ui re a ni. Mark hnu nei apiang pawh a ui re a ni, a ti a. A zirtirte chuan a hnenah nupui kawngah mipa thu chutiang a nih si chuan inneih hi a tha lo ve, an ti a. Ani erawh chuan an hnenah. Chu thu chu mi nazawngin an pawm thei lo ve. A peka te chauh lo chuan mi tilreh an nu pum chhung ata chutiang apiang reng te an awm a, mi tilreh mihring kuta reh te an awm bawk a, mi tilreh vanram avanga tilreha insiam chawp te an awm bawk a, tu pawh a pawm thei apiangin pawm rawh se, a ti a. Isua'n naupangte mal a sawm. Chu mi lai chuan an chunga a kut a nghah a, a tawngtai sak turin a hnenah naupangte te an rawn hruai a. Tin, zirtirte chuan an lo hau va. Isua erawh chuan, Naupangte te ka hnenah han kaltir ula hnar suh u. Vanram chu hetiang mite ta a ni si a, a ti a. Tin, an chungah a kut a nghat a, chuta ta chu a kal ta a. Tlangval hausa. Tin, mi pakhat a hnenah a lo kal a, Zirtirtu chatuana nunna ka neih theih nan thil eng nge ka ti ang? a ti a. Tin, ani chuan a hnenah, Thil tha chu engah nge mi zawh? Tha chu pakhat chauh a awm. Eng pawh ni sela, nunna a luh i duh chuan thupek te chu zawm rawh, a ti a. Tin, ani chuan a hnenah, A eng ber hi maw? a ti a. Tin, Isua'n, Tual i that tur a ni lo, i ui re tur a ni lo. I ru tur a ni lo. Dawt in i hek tur a ni lo. I nu leh i pa chawi mawi rawh tih te leh nangmah i inhmangaih angin i veng te i hmangaih tur a ni tih hi a ti a. Tlangval chuan a hnenah, Chung thu zawng zawng chu ka zawm thin, enge ka la bak? a ti a. Isua'n a hnenah, Tha famkima awm i duh chuan Kal la i neih chu hralh la, Pachhia te hnenah pe rawh. Chutichuan vanah ro i nei ang. Tin, lo kal la mi zui ang che, a ti a. Tlangval erawh chuan chu thu chu a hriatin lungngai takin a kal bo ta a, sum tam tak nei mi a nih avangin. Tin, Isua'n a zirtirte hnenah chuan, Tih tak meuhvin ka hrilh a che u. Mi hausa tan vanram a luh chu harsa tak a ni. Tin, ka hrilh leh a che u. Mi hausa Pathian ram a luh aiin hriau benga sanghawng sei luh tlang a awl zawk, a ti a. Tin, zirtirten chu chu an hriat chuan mak an ti nasa em em a, Tunge chhandam ni thei ang le? an ti a. Tin, Isua'n anni chu a en a, an hnenah, Chu chu mihring tan tih rual a ni lo va, Pathian nen erawh chuan engkim tih theih a ni, a ti a. Tin, Petera'n a hnenah, Ngai teh, keinin engkim kalsanin kan zui ta chia, enge kan hmuh ang le? a ti a, a zawt a. Tin, Isua'n a hnenah, Tih tak meuhvin ka hrilh a che u, siam tharnaah chuan mihring fapa a ropuina thut phah a a thut hunah nangni mi zuitute ho hi Israela hnam sawm leh Hnam hnih te chu ngaihtuahin Lalthutphah 12 ah in la thu ve ang. Tin, mitin in te emaw, unau te emaw, farnu te emaw, pa emaw, nu emaw, fa te emaw, ram te emaw ka hming avanga kalsan apiang chuan a lehza a hmu ang a, chatuana nunna a la chang bawk ang. Nimahsela mi tam tak hmasa bera awmte chu hnuhnung berah an la awm ang a, hnuhnung berte pawh hmasa berah an la awm ang. Bung sawmhnihna grape huana inhlawh fate Vanram chu inneitupa a grape huana hnathawktute ruai tura zinga chhuak a ang chu a ni. a ni si a. Tin, ani chuan hnathawktute nen chuan ni khat a dul hi hlawh a, an inrem ve leh a grape huanah chuan a tir ta hlawm a. Tin, feh leh san lai velin a va chhuak a, midang dawr hmuna ding mai mai te a hmu a. Tin, an hnenah, Nangni pawh grape huanah va kal ve tawh u, a mawi tawk apiang ka pe ang che u, a ti a. Tichuan, an kal ta a. Tin, chawfak hun lai velah leh Belhliang mun hun lai velah chuan a va chhuak leh a, chutiang bawk chuan a ti leh a. Tin, pahmei zanriah chhum hun lai velah chuan a va chhuak a, midang dingte a hmu a. Tin, an hnenah, Engatinge nilengin heta in din mai ni? a ti a. Anni chuan a hnenah, Tuma'n min rawih loh avangin an ti a. Ani chuan an hnenah, Nangni pawh grape huanah va kal ve tawh u, a ti a. Tin, khua a lo tlai lam chuan grape huan neitupa chuan a sum enkawltu hnenah, Hnathawktute kha ko la, a hnuhnung ber atangin a hmasa ber thlengin an hlawh pe rawh, a ti a. Tin, pahmei zanriah chhum hun lai vela an rawih te chu an lo kal chuan duli an hmu theuh va. Tin, a hmasa ber te chu an lo kal chuan hmuh tam deuh an inring a. Nimahsela anni pawh chuan duli bawk an hmu theuh va. Tin, an han dawn chuan heng hnuhnung ber te hian darkar khat chauh an thawk a, keini chhun hrehawm leh thawsa tuartute tlukin i siam si, tiin inneitupa chungah chuan an phun nawi ta a. Ani erawh chuan an zinga mi pakhat hnenah, Thiana, i chungah engmah ka ti sual hleinem, duli hlawhah kan inrem lo vem ni? I ta kha la la kal mai rawh. Nangmah ka pek che ang bawk kha he hnuhnung ber hnenah hian ka pe duh a ni. Ka ta na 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 chu ka duh duh a. Ka tih a thiang lo vem ni? A nih loh leh kei ka that avangin nang nangin i itchik em ni? tiin a chhang a. Chutiangin hnuhnung berte chu a hmasa berte an la ni ang a, hmasa berte pawh chu a hnuhnung berte an la ni ang, a ti a. A thih tur thu a sawi vawi thumna. Tin, Isua'n Jerusalem khuaa a han chhoh laiin zirtir 12 te chu a hruai hrang a. Kalkawngah chuan an hnenah, Ngai teh u, Jerusalem khua kan chhoh dawn hi, mihring fapa hi puithiam lalte leh lehkha ziaktute kutah mantirin a awm dawn a ni. Tin, anni chuan thi turin a chungah thu an ti tlu ang a. Nuihza siam nana hman tur leh vuak tur leh Kraws-a khenbeh turin Jentail te hnenah an pe ang. Tin, ni thum nia kaihthawhin a awm ang, a ti a. Zebedaia nupuiin a fate tan thil a dil. Chu mi lai chuan Zebedaia fapate nu chu a fapate hruaiin a hnenah a lo kal a, chibai a buk a, thil eng emaw a dil a, tin ani chuan a hnenah, Enge i duh? a ti a. Tin anin a hnenah, Heng ka fapate pahnih hi i ramah, i ding lamah pakhat, i vei lamah pakhat an thut theihna turin thu pe ang che, a ti a. Isua erawh chuan, In dil chu in hre lo a ni. Ka no in tur chu in in thei em ni? a ti a, a chhang a. Annin a hnenah, Thei e, an ti a. Ani chuan an hnenah, Ka no chu in in ngei ang, nimahsela ka ding lam leh vei lama thut tur thu chu kei a pek tur a ni lo va, ka pa buatsaih sakate tan a ni zawk ang, a ti a. Tin, sawmte chu sawmte chuan chu chu an lo hriatin unau pahnihte chungah chuan an thinur ta a, Isua erawh chuan anni ho chu a ko va. Zentel te chunga roreltute chu an chungah an lal em em thin a, an milian te chuan an chungah thu an nei em em bawk thin tih in hria. Nimahsela, nangni zingah zawng chutiang a ni lo vang. Tu pawhin in zinga milian nih duh apiang chu in rawngbâwl tuah awm zawk tur a ni. Tu pawh in zinga hmasa ber nih duh apiang chu in chhiahhlawhah a awm bawk tur a ni. Mihring fapa hi rawngbâwl saka awm turin a lo kal lo va, rawngbâwl tur leh mi tam tak tlan nana a nun pe tur zawka a lo kal ang khan, a ti a. Mitdel pahnih tihdam. Tin, Jeriko khua ata an chhuah laiin mipui tam takin amah chu an zui a. Tin, ngai teh, mitdel pahnih kawng sira thu chuan Isua a lo kal tih an hriat veleh, Lalpa, Davida fapa, min khawngaih rawh, tiin an au va. Tin, mipui chuan ngawi turin an hau va, nimahsela anni chuan, Lalpa, Davida fapa, min khawngaih rawh, tiin an au leh zual a. Tin, Isua dingah anmahni a ko va. In chungah engtia ka tih nge in duh? a ti a. Anni chuan a hnenah, Mit var kan duh, an ti a. Tichuan, Isua'n a khawngaih em em a, an mit a dek a, tichuan an hmu thei ta nghal a, amah chu an zuih ta a. Bung 21 pakhatna ropui taka Jerusalem luh thu. Tin, Jerusalem khua an thlen dawnin Bethphage khua Olive tlang chu an thlen chuan Isua'n zirtirte pahnih a tir a, an hnenah, In hmazawn khuaah sawn va kal ta ula, sabengtung thlun a kianga a no nen in hmu mai ang, phelh ula ka hnenah han kai rawh u. Tin, tu pawhin in hnenah eng pawh an sawi chuan Lalpan a duh a ni in ti anga tin ani chuan a rawn tir nghal mai ang, a ti a. Enteh, i lal chu thuhnuai rawlh takin sabengtung chungah sabengtung no chung ngeia chuangin i hnenah a lo kal dawn e, tiin Zion fanu chu hrilh rawh. Tia zawlnei ka a a sawi kha a lo thlen theihna turin chung chu a lo awm ta a ni. Tichuan zirtirte chu an va kal a, Isua'n an hnena thu a pek ang ngei chuan an va ti a. Sabengtung no leh sabengtung leh a no chu an rawn kai a, a chungah chuan an puante an phah a, ani chuan a chuan chhan ta a. Tin, mipui zinga a tam zawkin kalkawngah chuan an puante an phah a, midangin thinga mi hnahchhawl an sat a, kalkawngah an phah bawk a. Tin, mipui a hma lama kalte leh a hnung leh a zuihtute chuan Davida fapa hnenah Hosana! Lalpa hminga lo kal chu fakin awm rawh se, chungnung berah khian Hosana tiin an au va. Tin, Jerusalem khua a a lo luh chuan a khua in He mi hi tunge ni tiin an phu ta mur mur a. Tin, mipui ho chuan He mi hi Zawlnei Isua, Galili rama Nazareth khua a mi chu a ni, an ti a. Temple ah Isua lut. Tin, Isua chu Pathian biakinah chuan a va lut a, biakina englo zuartute leh leitute zawng zawng chu a hnawt chhuak a. Tangka thlengtu ho dawhkan te leh thu ro zuar ho thut phah te pawh chu a nam thluk sak a, an hnenah Ka in chu tawngtaina in an ti ang tih ziak a ni. Nangni erawh chuan suam hmang te pukah in siam zawk thin a ni, a ti a. Tin, Pathian biakinah chuan mitdel te leh kebai te a hnenah an lo kal a, anmahni chu a ti dam a. Nimahsela, puithiam lalte leh lehkha ziaktuten a thil mak tih te leh Biakina Davida fapa Hosana tia naupang au te chu an hmuhin an lung ni lo em em a, a hnenah, Heng ho thusawi hi i hria em? an ti a. Tin, Isua'n an hnenah, Hria e. Nausen te leh hnute hne lai te ka a chhuak chuan fakna i ti tha famkim ta tih hi inchhiar ngai lo vem ni? a ti a. Tin, anni chu a kalsan a, khawpui ata chu a chhuak a, Bethania a kal a, chutah chuan a riak ta a. Theipui an chhe loh thu. Tin, zingah khawpui lama a kir leh laiin a ril a lo ṭam ta a. Tin, kawng sirah chuan theipui kung a hmu a, a va pan a, a hnah chauh lo chu engmah a hmu lo va. Tin, a hnenah, Kumkhuain lo rah tawh suh ang che, a ti a. Tin, theipui chu a vuai ta nghal mai a. Tin, zirtirte chuan chu chu an hmuhin, Engtizia nge theipui hi a vuai tak nghal mai? tiin mak an ti hle a. Tin, Isua'n an hnenah, Tih tak meuhvin ka hrilh a che u, rinna in neih a, in rinhlelh loh chuan theipui chunga tih ang chang theipui chunga tih ang chang hi in ti lo vang a, he tlang hnenah pawh hian lo insawn la tuifinriatah lo inpeih rawh in tih chuan in tih ang chuan a lo awm ang. Tin, engkim ring chunga tawngtaia in dil apiang chu in hmu ang a ti a, a chhang a. Isua'n khawi ata nge thuneihna a neih? Tin, Pathian biakina a luh hnua a zirtir lai chuan Puithiam Lalte leh Vantlang upate chu a hnenah an lo kal a, a hnenah, Tu thuin nge heng thil hi i tih? Tuin nge thu pe che? an ti a. Tin Isua'n an hnenah, Kei pawhin thu kam khat ka zawt ve ang che u. Chu chu min hrilh chuan tu thuin nge heng thil hi ka tih ka hrilh ve ang che u. Johana baptisma kha khawia mi thu nge ni? Vana mi thu nge mihring thu? a ti a, a chhang a. Tin an inngaihtuah a. Vana mi thu kan tih chuan engah nge thu in awi loh le min ti si ang a, tin mihring thu kan tih chuan mipui chu kan hlau si. Mi zawng zawngin Johana chu zawl neiah an ruat si a an ti a. Tichuan Isua'n a chhang a, Kan hre lo an ti a. Ani pawh chuan an hnenah, Kei pawhin tu thuin nge heng thil hi ka tih ka hrilh bik lo vang che u. Fapa pahnih tehkhin thu, Nimahsela nangnin engtin nge in ngaih? Mi tu emawin fapa pahnih a nei a, pakhat hnenah chuan a va kal a, Ka fa, vawiinah grape huanah va thawk rawh, a ti a. Ani chuan, Ka duh lo, a ti a, a chhang a. Nimahsela nakinah a rilru chu a lo inlam let a, a kal ta a. Tin, pakhat hnenah pawh chuan a va kal a, chutiang bawk chuan a va ti a. Tin, ani chuan, Lalpa, ka kal ange, a ti a, a chhang a, nimahsela a kal ta si lo va. Chu mite pahniha chuan a tu zawk chuan nge an pa duh zawng ti le? a ti a. Anni chuan, A hmasa zawk chuan, an ti a. Isua'n an hnenah, Tih tak meuhvin ka hrilh a che u, chhiahkhawntute leh nawhchizuarte chuan Pathian ramah an luhkhalh dawn che u a nih hi. Johana chu felna kawngah chuan in hnenah a lo kal a, amah chu in ring si lo va. Chhiahkhawntute leh nawhchizuarte erawh chuan amah chu an ring a, nangnin chu chu in hmuh hnu pawhin amah chu in rin theihna turin in inlam let chuang si lo va. Grape huan thlawh hlawh tute tehkhin thu tehkhin thu dang ngaithla rawh u. Mi tu emaw in neitu a awm a, chumi chuan grape huan a siam a, palin a hung vel a, grape sawrna khur a lai a, insang a sa a, tin lo enkawltute hnenah thawh hlawh turin a pe a, ram dangah a kal ta a. Tin, a rah lawh a hun dawn chuan a rah la turin lo enkawltute hnenah a bawihte a tir a. Tin, lo enkawltute chuan a bawihte chu an lo man a, Pakhat an vua a, pakhat an ti hlum a, pakhat lungin an deng a, tin bawi dang a hmasa pawl aia tam zawk a tir leh a. Anni ho chungah pawh an hma a mite ang an tih ang bawkin an lo ti leh a. Chumi hnuah erawh chuan ka fapa hi chu an zah ang tiin a fapa chu an hnenah a tir a. Nimahsela lo enkawltute chuan a fapa chu an lo hmuh ve leh, He mi hi roluahtu tur chu a ni, i that ang u khai, a roluah tur hi i neihsak ang u, an ti a. Tichuan ani chu an man a, grep huan ata chu an theh chhuak a, an ti hlum ta a. Chutichuan grep huan neitupa chu a lo kal hunin, Chung lo enkawltute chungah chuan engtin nge rawn ti ang le? a ti a. Anni chuan a hnenah, Misualte chu hrehawm takin an boral ang a, grep huan chu lo enkawltu dang a lawh hun apianga a rah te chu a hnena pe zel tu tur te hnenah thlawh hlawh turin a pe ang, an ti a. Isua'n an hnenah. Pathian lehkha a in satute lung duh loh kha chu ngei chu a kila lung tangkai ber a lo ni ta. Chu chu Lalpa tih a ni a, ka mit hmuhah a mak a ni tih hi inchhiar ngai lo vem ni. Chu mi avang chuan Pathian ram chu in hnen ata laksak a ni ang a, a rah chhuah tur hnam hnenah pek a ni ang tih ka hrilh a che u. Tin, chumi lung chunga tlu chu a keh sawm ang a, a delh phei chu a rawt dip ang, a ti a. Tin, puithiam lalte leh Farisaite chuan a tehkhin thute chu an hriatin anmahni chung thu a sawi tih an hre ta a. Tin, amah chu man an tum a, nimahsela mipuite chu an hlau si a, zawl neia an ruat avangin. Bung 22na lawi chawruai tehkhin thu. Tin, Isua'n anmahni a bia a, an hnenah tehkhin thuin a sawi leh a. Vanram chu lal tu emaw a fapa tana lawi chaw siam nen chuan tehkhin a ni. Tin, lawi chaw eia a sawmte chu ko turin a bawihte tir a, nimahsela an lo kal duh lo va. Tin, ani chuan, Ka sawmte hnenah ngai teh u, ka ruai chu ka peih ta. Ka sebawng pate leh ka ranchawm thaute ka talh a, engkim peih a ni ta e. Lawi chaw ei turin lo kal tawh rawh u, ti rawh u, tiin bawi dangte a tir leh a. Nimahsela an lo ngaihsak lo va, an kal ta mai a. Pakhat chu a lo vah a kal a, pakhat chu a sumdawnna ah. Midangte chuan a bawihte chu an man a, zahthlak takin an siam a, an ti hlum ta mai a. Chutichuan Lal chu a thinur ta a, a sipai hote a tir a, chung tualthattute chu a ti boral a, an khua pawh a halsak ta a. Tin, a bawihte hnenah chuan lawi chaw peih a ni ta. Ka sawmte erawh kha chu ei tlak an ni lo. Chutichuan kawngpeng thuamah te kal ula mi in hmuh apiang lawi chaw ei turin sawm rawh u, a ti a. Tichuan chung bawihte chu an chhuak a, kawngah te chuan an va kal a. An hmuh apiang misual leh mi tha te pawh an hruai khawm ta vek a, tichuan lawi chaw pindan chu mi sawm tein an lo khat ta a. Nimahsela lal chu mi sawm te en tura lo luh chuan inneihna puan sin lo mi pakhat chutah chuan a hmu a, tin a hnenah, Thiana, engtizia nge ni inneihna puan sin lovin hetah i lo luh le? a ti a. Tin ani chu a ngawi reng a, Tin, Lal chuan a bawihte hnenah, A kut leh a ke phuar ula pawn lam thimah paih chhuak rawh u. Chutah chuan ṭah leh ha ṭhial a awm ang, a ti a. Sawmte chu tam tak an ni a, thlante erawh chu tlem te an ni, a ti a. Chhiah pek leh pek loh thu. Chu mi lai chuan Farisai te chuan a thusawi a an man theihna zia tur an va inrawn a. Tin a zirtir te Heroda Paula mite nen a hnenah an tir a, chu mite chuan, Zirtirtu mi dik tak i ni a, tih tak zetin Patian Pathian kawng thu i zirtir thin a, pawisak chuan pawisak. Pawisak chuan tumah i nei lo tih kan hria e. Tumah thlei bik i nei si lo va. Chutichuan engtin nge i ngaih min hrilh teh khai? Kaisara hnena chhiah chawi hi a thiang nge thiang lo? an ti a. Nimahsela Isua'n an sual zia chu a lo hria a, Ver vek teh u, engah nge min fiah? Chhiah tangka chu mi entir rawh u, a ti a. Tin, a hnenah. Duli an rawn la a. Tin, ani chuan an hnenah, Hei hi tu lem leh tu hming nge ni? a ti a. Anni chuan a hnenah, Kaisara, an ti a. Tin, ani chuan an hnenah, A nih a hnu, Kaisara thilte chu Kaisara hnenah pe ula, Pathian thilte chu Pathian hnenah pe ta che u, a ti a. Chung thu chu an hriatin mak an ti hle a, amah chu an kalsan a, an kal ta daih a. Mithi thawh leh chungchang Chu mi ni vek chuan Sadukai ho thawh lehna a awm lo tih te chu a hnenah an lo kal a, a hnenah zirtirtu Mosian mi fa nei lovin thi sela a unaupa in a nupui chu neiin a unaupa tan chi a thlah sak tur a ni a ti a. Aw le kan zingah sal sarih an awm a, a upa berin nupui a nei a, a thi a. Tin, chi a thlah loh avangin a nupui chu a unaupa rochun turin a hnutchhiah a. Chutiang bawkin a pahnihna chuan a ti a, a pathumna chuan a ti bawk a, a pasarihna thlengin an ti theuh va. Tin, an zah a an thih hnuah chuan hmeichhia pawh chu a thi ta a. Chutichuan thawh leh hunah chuan an pasarih zingah chuan tu nupui ber nge ni ang? An zahin an nei theuh si a, tiin an zawt a. Isua'n an hnenah. Pathian lehkha thu leh Pathian thil tih theihna inhriat loh avangin in ngai sual thin a ni. Thawh lehnaah chuan nupui pasal an innei dawn tawh lo va, van a van tirhkoh teh ang an ni dawn zawk asin. Tin, mithi thawh lehna thu chu Pathianin Kei Abrahama Pathian, Isaka Pathian, Jakoba Pathian ka ni tia in hnena a sawi kha inchhiar lo vem ni? Pathian chu mithi Pathian a ni lo va, minung Pathian a ni zawk a ti a, a chhang a. Tin, mipuite chuan chu chu an hriatin a thu zirtir chu mak an ti hle a. Thupek ropui ber Farisai te erawh chuan Farisai te erawh chu Isua'n Sadukai te a hnial dang tih an hriatin an inkhawm ta a. Tin, an zinga mi pakhat dan hretuin zirtirtu dan thuah eng thupek hi nge ropui ber tiin amah fiah nan thu a zawt a. Tin, ani chuan a hnenah. Lalpai Pathian chu i thinlung zawng zawngin, i thlarau zawng zawngin, i rilru zawng zawngin i hmangaih tur a ni tih hi chu chu thupek ropui leh pawimawh ber a ni. Tin, a dawttu a anpui chu hei hi a ni. Nangmah i inhmangaih angin i vengte pawh i hmangaih tur a ni tih hi. Chung thupek pahnihah chuan dan thu leh zawlneite thu zawng zawng a inkhaikhawm vek a ni, a ti a. Messia chungchang inzawhfiahna. Tin, Farisaite chu an inkhawm lai chuan Isua'n anmahni chu thu a zawt a, Krista chu engtin nge in ngaih? Tu fapa nge ni? a ti a. Anni chuan a hnenah, Davida fapa, an ti a. Ani chuan an hnenah, Davida'n, Lalpa chuan ka Lalpa hnenah, I hmelma te i ke phah hnuaia ka dah hma loh zawng, ka ding lamah thu rawh a ti, tiin engtiziain nge thlarauin ani chu Lalpa a tih le? Davida'n ani chu Lalpa tih si chuan engtin nge a fapa a nih theih? a ti a. Tin, tuma'n kam khat mahin an chhang thei lo va. Chumi ni a chin chu tuma'n thu dang reng reng an zawt ngam tawh hek lo. Bung 23na Farisai te leh dan hremite laka fimkhur tur. Tin, Isua'n mipuite leh zirtirte hnenah thu a sawi a. Lehkha ziaktute leh Farisaite chu Mosia thut phahah chuan an thu thin a. Chuvangin an hrilh apiang che u chu ti ula zawm zel ang che u. An thil tih ang erawh chu ti ve suh ang che u. Sawi zawng an sawi thin a, an ti si thin lo a ni. Phurrit hreawm tak te an siam a, mite an bel thin a. Anmahni erawh chuan an kut zung tang pawhin an tisawn duh lo. An thil tih zawng zawng chu mihring hmuh atan a ni an tih zawk thin ni. An thil bun leh khim te chu an ti hlai a, an puan hmawr fem an ti bawk thin a. Ruai thehna ah hmun tha ber te, inkhawmna inah thut phah tha ber te, dawr hmuna chibai buk te, miten Rabbi an tih te an ngaina si thin a. Nangni erawh chu Rabbi tiin awm suh u. In zirtirtu chu pakhat chauh a ni a, nangni zawng zawng chu unau in ni si a. Tin, lei chungah hian tumah ka pa ti suh u, in pa chu pakhat chauh a ni, vana mi khi. Hruaitute tiin awm hek suh u, in hruaitu chu pakhat chauh a ni, Krista chu. In zinga ropui ber chu in rawngbawltuah awm zawk tur a ni. Tu pawh in ngaihlu apiang an tlawm ang a, tu pawh in ngaitlawm apiang chawimawiin an awm ang. An vervekna Isuan a dem. Nimahsela, nangni lehkha ziaktu leh Farisai vervekte u, in chung a pik e. Vanram kawng chu mite in kharsak si thin. Nangni lah in lut si lo va, mi lut tur te pawh luh in phal thin hek lo. Nangni lehkha ziaktu leh Farisai vervekte u, in chung a pik e. Saphun pakhat pawh siam turin Tuifinriat leh khawmual in kal hual si a, tin chutianga a lo awm ve leh ani chu nangmahni leh hnihin Gehenna fapa ah in siam thin. Nangni hruaitu mitdel tu pawh Pathian biakin chhala che chham apiang chu chu engmah a ni lo. Tu pawh Pathian biakina rangkachak chhala chhechham apiang erawh chuan hlen tur a ni, ti teh u, in chung a pik e. Nangni mi a mitdel teh u, a enge ropui zawk? Rangkachak nge Pathian biakin rangkachak tithianghlimtu? Tin, tu pawh maicham chhala chhechham apiang engmah a ni lo. A chunga thil pek awm chhala chham apiang erawh chuan hlen tur a ni, inti. Nangni mitdel teh u, a enge ropui zawk? Thil pek nge maicham? Thil pek ti thianghlimtu chu. Chutichuan, tu pawh maicham chhala chhechham apiang chuan maicham leh a chunga awm zawng zawng chhalin chhia chham thin. Tu pawh Pathian biakin chhala chhechham apiang chuan Pathian biakin leh a chhunga awm chu chhalin a chham thin. Tu pawh van chhala chhechham apiang chuan Pathian thut phah leh a chunga thu chhalin chhia a chham thin a ni. Nangni lehkha ziaktu leh Farisai vervek te u, in chung a pik e. Pudina te, Mohuri te, Zira te chu sawmah pakhat in pe thin a. Dan thu pawimawh zawk felna te, khawngaihna te, rinawmna te chu inngaihthah si thin. Nimahsela, chung chu asin in tih tur ni. A dangte chu tih thulh chuang lovin, nangni hruaitu mitdel thosi thlifaia sanghawng sei lem si thin teh u. Lehkha ziaktu leh Farisai vervek te u, in chung a pik e. No leh thleng pawn lam in sil fai a, a chhung erawh chu hlep rukna leh insum lohna in a khat si a. Nangni Farisai mitdel no leh thleng chhung lam chu sil fai hmasa rawh u. a pawn lam pawh a lo fai theihna turin. Lehkha ziaktu leh Farisai ver vek te u, in chunga pik e, thlan hnawih var, pawn lam mawi taka lang, a chhung lam erawh chu mitthi ruh leh bawlhhlawh tinreng a khat ang te chu in ni si in ni asin. Nangni pawh chutiang takin pawn lamah chuan mihring mithmuhin fel takin in lang thin a, in chhung lamah erawh chuan ver vekna leh sualna in in khat si a. Hrem an nih tur hrilh lawkna. Nangni lehkha ziaktu leh Farisai ver vek te u, in chunga pik e, zawlnei ho thlan in te in sa a, mi fel thlan te pawh in chei mawi a, kan pu te dam lai khan lo awm ve mah Ila, zawlneite thisen an chhuahnaah chuan kan tel ve lo vang in ti thin. Chutichuan zawlnei ho thattute fa in ni tiin in hriattir a ni. In pute tehkhawng chu tikhat nghal mai rawh u. Rul te u, rul thlah te u, Gehenna rorelna chu engtin nge in pumpelh thei ang? Ngai teh u, chu mi avang chuan in hnenah zawl nei te, mifing te, lehkha ziaktute ka rawn tir dawn. Thenkhat in ti hlum anga kraws ah in thleng bet ang. Thenkhat in inkhawmna inah te savun hruiin in vua anga khaw tinah in ti duh dah zui zel ang. Chutichuan Abela mifel tak thisen atangin Pathian Biakin leh Maicham inkara Berekia fapa Zekaria inthaha thisen thleng khan lei chunga mifel thisen an chhuah zawng zawng chu nangmahni chungah a lo la thleng thei ang tih tak meuhin ka hrilh a che u. Chung zawng zawng chu Tunlai chhuante chungah hian a lo la thleng ang. Isua'n Jerusalem a vawi, Aw Jerusalem, Jerusalem, zawlnei ho thattu, i hnena an rawn tirh te lunga a lo deng hlumtu, arpuiin a naute a thla hnuaia awp khawm angin i fate vawi engzat nge awp khawm ka tum kha, nimahsela i duh si lo. En teh u, in in chu a ruak a hnutchhiah che uin a awm ta. Ka hrilh a che u, Lalpa hminga lo kal chu fakin awm rawh se in tih hma loh chuan tuna chinah mi hmu leh dawn tawh lo a nih hi, a ti a. Bung 24-na Temple chhiat tur thu Tin, Isua chu biakin ata a chhuak a, a kal dawn a. Tin, a zirtirte chu Pathian biakin te en turin a hnenah an lo kal a. Ani erawh chuan an hnenah, Heng zawng zawng hi in hmu maw? Tih tak meuhin ka hrilh a che u. Tih chim lova lung intiang reng reng hetah a awm lo vang, a ti a, a chhang a. Harsatna leh tih duh dahna. Tin, Olive tlangah chuan a thut laiin zirtirte chu anmahni chauhin a hnenah an kal a. Chung chu engtikah nge lo awm ang? I lo kal lehna leh khawvel tawpna chhinchhiahna chu enge ni ang min hrilh rawh, an ti a. Tin, Isua'n a chhang a, an hnenah, Tuma'n an tih der loh nan che u fimkhur rawh u. Mi tam tak Krista chu ka ni tiin keimah hming chhalin an lo kal ang a, mi tam tak an tih der dawn si a. Tin, indo thu leh indo thuthang in la hria ang. In mang an loh nan fimkhur rawh u. Chung chu a lo thleng tur reng a ni. Nimahsela tawpna chu a la ni rih lo vang. Hnam hrang leh hnam hrang an indo vang a, ram hrang leh ram hrang an indo vang a, hmun hrang hrangah ṭam te a tla ang a, lir te a nghing ang. Chung zawng zawng chu nauvei ṭantirhna a ni. Chumi hunah chuan hrehawm tuar turin an man tir ang che u a, an ti hlum ang che u. Ka hming avangin hnam zawng zawng huat in ni ang. Chumi hunah chuan mi tam tak an tlu ang a, an inman tir tawn ang a, an inhaw tawn ang. Zawlnei der tam tak pawh an lo chhuak ang a, mi tam tak an tih der ang. Tin, sual a la pun dawn avangin. Mi tam zawk hmangaihna chu a la dai ang. Nimahsela, a tawp thlenga tuar peih apiang chu mi ngei chu chhandamin a awm ang. Tin, he ram chanchin tha hi hnam zawng zawng hriattirna turin khawvel zawng zawngah hrilhin a awm ang a, chumi zawhah chuan tawpna chu a lo thleng ang. Rapthlak eltiang. Chutichuan, tiṭiaututen awm zawlnei Daniel-a sawi kha hmun thianghlima dinga inhmuh hunah chuan a chhiar apiangin a awmzia hre rawh se. Judai rama awmte chu tlangah te tlan bo rawh se. In chunga awm chu a ina englo chuh turin chhuk suh se. Tin, lova awm chu a puan chuh a puan. Chuh turin kir leh suh se. Chung niah chuan a rai te leh nau no pawm te chung chu a pik ang. Tin, in tlanbo hun tur chu thlasik-ah emaw, chawlhniah emaw a lo thlen loh nan tawngtai rawh u. Chumi hunah chuan hrehawm nasa tak a awm dawn si a. Chutianga nasa reng reng chu leilung pian tirh ata tun thlengin a la awm ngai lo va. Awm pawh eng tikah mah a lo awm leh tawh hek lo vang. Tin, chung ni te chu tih tawi ni suh sela, mihring reng reng damin an chhuak lo vang. Nimahsela thlan te avang chuan chung ni te chu tih tawi a ni ang. Chutih hunah chuan tu pawhin in hnenah Enteh, Krista chu heta hi a awm emaw, heta hi emaw an tih chuan awi suh ang che u. Krista der te leh zawlnei der te an lo chhuak dawn si a. Chung chuan thei ang sela thlan te meuh pawh an tih der theih nan chhinchhiahna leh thil mak ropui tak te an ti ang. Ngai teh u ka hrilh lawk tawh che u hi. Chutichuan in hnenah Ngai te u thlalerah a awm an tih che u chuan kal chhuak suh u. Pindan chhungrilah te a awm an tih che u chuan awi duh suh u. Kawl chhak lamah a lo phe a lo phe chhuak a, thlang lam thleng pawhin a lang thin a. Mihring fapa lo kal lehna chu chutiang chu a ni dawn si a. Khawiah pawh saruang awmna apiangah mulukawlh te pawh an awm khawm ang. Mihring fapa lo kal lehna. Nimahsela chung ni hrehawm hnu lawkah chuan ni tih thimin a awm ang a, thla a eng tawh lo vang. Van atangin arsi te a lo tla ang a, van thil tih theihna che chu tih na te chu tih nghin a ni ang. Chutih hunah chuan mihring fapa chhinchhiahna chu vanah a lang ang. Chumi hunah chuan lei chi tinin an awm te an inchhum ang a, mihring fapa hi thil tih theihna leh ropuina nasa tak nen van chhum chunga lo kal an hmu ang. Tin, a van tirhkoh te chu tawtawrawt ri nasa tak nen a tir chhuak ang. Anni chuan a thlan te chu kawl kil li ata van tawp atanga a tawp lehlam thlengin an lawr khawm ang. Theipui kung atanga zir tur tichuan theipui kungah hian a tehkhin thu zir rawh u a tang a lo no va a hnah a lo chawr chuan nipui a thaw dawn tih in hre thin chutiang bawkin nangni pawhin chung zawng zawng chu in hmuh hun chuan amah chu a lo hnai tawh a kawngka bul ngei a awm tih hria ang che u. Tih tak meuhin ka hrilh a che u. Chung zawng zawng chu a thlen kim hma loh zawng tunlai chhuan te hi an ral lo vang. Lei leh van a ral anga ka thu erawh chu a ral lo vang. A hun leh ni tuma hriat loh. Nimahsela chumi ni leh a hun thu chu pa chauh lo chuan tuman vana van tirhkoh te pawhin fapa pawhin an hre lo. Tin, Nova dam lai ang bawk kha mihring fapa lo kal lehna chu a ni ang. Chung ni tui let hma te chuan Nova lawnga a luh ni thlengin an eiin an bar a, Nupui pasal an innei thin. Tui a lo let a an za a, a lak bo vek hma loh chuan engmah an hre lo va, mihring fapa lo kal lehna chu chutiang bawk chu a ni ang. Chu mi hunah chuan lovah mi pahnih an awm ang a, pakhat chu kal bo puiin a awm ang a, Pakhat chu hnuchhiahin a awm ang. Hmeichhe hmeichhe pahnih buhrawt sawmnaah buhrawt sawmin an awm ang a, pakhat chu kalbopuiin a awm ang a, pakhat chu hnuchhiahin a awm ang. Chutiang chuti chuan ngaihven rawh u. Engniah nge in Lalpa a lo kal dawn in hre si lo. Nimahsela hei hi hre rawh u. Rukru a lo kal hun tur in neitu in hria sela a veng ang a, a in a reh pawh tir lo vang. Chuvangin nangni pawh inring rengin awm rawh u. In inrin loh hunah mihring fapa a lo kal dawn si a. Chhiahhlawh rinawm leh rinawm lo. Bawi rinawm fing tak a pu in a hun apianga an chaw chan tur siamsak tura a chhungte chunga hotua a siam chu tu ber nge ni ang le? A pu a lo kal huna bawi chutiang tia a rawn hmuh a chu a eng a thawl ang. Tih tak meuhin ka hrilh a che u. A neih zawng zawng chungah hotuah a siam ang. Amaherawh chu bawi sual chuan a rilruin, Ka pu lo kal lawk dawn lo ve tiin a bawipuite a lo vel ta sela, mi ruite hnenah eiin bar sela, chu bawi a pu chu a rin loh nia a hriat loh laiin a lo kal ang a, bung hniah a rawn chhuah ang a, mi ver vek te chan ang a chantir ang. Chutah chuan ṭah leh ha ṭhial chu a awm ang. Bung 25na nula sawm tehkhin thu. Chumi hunah chuan vanram chu nula thianghlim sawm an khawn var kenga mo neitu hmuak tura chhuak te nen chuan tehkhin a ni tawh ang. An zinga mi panga an a a, panga an fing. A a te chuan an khawn var te an kenin a tui an keng tel si lo va. A fing te erawh chuan an khawn var te an keng a, an um te chuan a tui an keng tel bawk a. Tin, mo neitu chu a lo kal har avangin an zain an mu thlu a, an muhil ta a. Ngaiteh. Tin, zan lai takah chuan ngai teh u, mo neitu chu a lo kal e, a hmuak turin lo chhuak ru khai tiin au thawm a lo awm ta a. Chu veleh chuan nula thianghlim ho chu an tho vek a, an khawn var te chu an buatsaih a. Tin, a a te chuan a fing te hnenah, In khawnvar tui kha min pe ve rawh u, kan khawnvar te a thi dawn e, an ti a. Nimahsela fing te chuan, Keini leh nangni tan a daih lo vang e, a zuartute hnenah kal ula lei ve zawk rawh u, tiin an chhang a. Tin, lei tura an kal bo hlan chuan mo neitu chu a lo thleng ta a. Tichuan, a peihte chu amah nen lawi chuhin an lut a, tin, kawng chu an khar ta a. Chumi hnuah chuan nula thianghlim dangte pawh chu an lo thleng a, Ka pu, ka pu, mi hawn sak rawh, an ti a. Ani erawh chuan tih tak meuhvin ka hrilh a che u. Ka hre lo che u a ni, a ti a, a chhang a. Chutichuan, ngaihven rawh u, a ni leh a hun chu in hre si lo va. Chhiahhlawh pathum leh talent tehkhin thu, Mi ram danga kal daw a kal dawn a, ama bawihte kova a sum te an hnena kawl tir ang chu a ni si a. Bawi pakhat hnenah talent nga a pe a, bawi dang hnenah talent hnih a pe a, bawi dang hnenah talent khat a pe a, an tih theih tawk tur ang zel theuhin a pe a. Tichuan a kal ta a, tin talent nga dawngtu chu chung chuan a va sumdawng ta nghal a, talent nga dang a dek chhuak ta a. Chutiang bawkin talent hnih dawngtua pawh chuan talent hnih dang a dek chhuak ta a. Talent khat dawngtu erawh chu a va kal a, lei a lai a, a pu tangka chu a thuk ru ta zawk a. Tin, rei tak hnuah chung bawi ho pu chu a lo haw a, an hnenah a sum chanchin a ti fel a. Tichuan, talent nga dawngtu chu a lo kal a, a talent nga dawng a talent nga dang a rawn keng a. Ka pu nangin talent nga mi kawl tir kha en teh, talent nga dang ka dek chhuak e, a ti a. A pu chuan a hnenah, Bawi tha leh rinawm i ti tha e, tlem te chungah i rinawm a, tam tak chungah ka awm tir ang che, i pu lawmnaah lut rawh, a ti a. Tin, talent hnih dawngtu pawh chu a lo kal a, Ka pu, nangin talent hnih mi kawltir kha en teh, talent hnih dang ka dek chhuak e, a ti a. A pu chuan a hnenah, Bawi tha leh rinawm i ti tha e. Tlem te chungah i rinawm a, tam tak chungah ka awmtir ang che. I pu lawmnaah lut rawh, a ti a. Tin, talent khat dawngtu pawh chu a lo kal a, Ka pu, mi ti kher kher i ni tih ka hria a che. I tuh lohnaah pawi at thin a, i tih darh lohnaah pawi seng thin a ni. Tichuan, ka hlau a, ka va kal a, i talent kha leiah ka thuk ru a. En teh, i ta ngai kha i hmuh leh hi, a ti a. A pu chuan a hnenah, Bawi sual leh zawm thawp a, ka tuh lohnaah pawh ka at a, ka tih darh lohnaah pawh ka seng thin tih i hria maw? Chuti a nih a hnu, ka tangka chu sumdawngtute hnenah lo dah tawh tur i ni. Chutichuan, ka lo haw hian ka ta hi a pung nen ka hmu leh tur a ni. Tichuan, a talent khat kha laksak ula talent sawm neitu hnenah pe rawh u. Tu pawh a nei apiang an pek belh chah anga a lo ngah ang. Tu pawh a nei lo apiang erawh chu a neih chhun pawh an laksak ang. Tin, bawi thahnem lo kha pawn lam thimah chuan paih chhuak rawh u. Chutah chuan ṭah leh ha ṭhial chu a awm ang, a ti a, a chhang a. Khawvel tawpa rorelna Amaherawh chu mihring fapa hi chu a vantirh koh te zawng zawng nen a ropuina a inthuam a lo kal hunah chuan a ropuina thut phah ah a thu ang a, a hmaah chuan hnam tin an inkhawm ang a, beram vengtuin kel zinga ta beram te a hlir angin anni ho chu a hlir ang a. Beram te chu a ding lamah a dah ang a, kel te erawh chu a vei lamah a dah ang. Chu mi hunah chuan lal ber chuan a ding lama mite hnenah chuan, Ka pa voh bik te u lo kal ula, khawvel siam tan tirh ata in tana ram buatsaih chu chang rawh u. Ka ril aṭamin nangnin ei tur mi pe a. Ka tui a halin in tur mi pe a, mikhual ka nihin mi thleng a, saruak ka nihin puan mi sintir a, ka dam lovin mi kan a, tan ina ka awmin ka hnenah in lo kal si a, a la ti ang. Chumi hunah chuan mi felte chuan, Lalpa engtikah nge rilṭamin kan hmuh chia, ei tur kan pek che, tui halin kan hmuh chia, In tur kan pek che. Engtikah nge mikhuala kan hmuh chiah kan thlen che. Saruaka kan hmuh chiah puan kan sintir che. Engtikah nge damlovin emaw tan inah emaw kan hmuh chiah i hnena kan lo kal tiin an la chhang ang. Tin lal ber chuan an hnenah Tih tak meuhvin ka hrilh a che u, heng ka unaute ber te zinga mi pakhat chunga in tih chu ka chunga ti in ni, tiin a la chhang ang. Chu mi zuah chuan a vei lama mite hnenah pawh chuan, An chhe dawng te u, kum khawmei Diabola leh a tirhkoh te tan an buatsaihah chuan mi kal bosan rawh u. Ka ril aṭamin nangnin ei tur mi pe lova, Ka tui a halin in tur mi pe lo va, mikhual ka nihin mi thleng lo va, saruak ka nihin puan mi sintir lo va, dam lo leh tan ina ka awmin mi kan si lo a la ti ang. Chumi hunah chuan anmahni pawhin, Lalpa engtikah nge rilṭamin emaw, tui halin emaw, mikhualin emaw, saruakin emaw, dam loin emaw, Tan inah emaw kan hmuh chia, rawng kan bawl sak loh che tiin an la chhang ang. Tin, ani chuan an hnenah, Tih tak meuhvin ka hrilh a che u, heng mite ber te zinga mi pakhat chunga in tih loh chu ka chunga ti lo in ni tiin a la chhang ang. Tin, chung chu kum khaw hremnaah an kal ang a, mi fel te erawh chu kum khaw nunnaah an kal ang, a ti a. Bung 26na Isua an phiar. Tin, heti hi a ni a, Isua'n chung thu zawng zawng chu a sawi zawh chuan a zirtirte hnenah, Ni hnih a chinah kal hlen kut a lo awm dawn tih in hria a, mihring fapa hi khenbeh turin an man tir dawn a ni, a ti a. Chu mi lai chuan Puithiam Lalber Kaiafa an tih a inhual chhung kawt laiah chuan Puithiam Lalte leh vantlang upate chu an inkhawm a. Isua chu ngamthlema mana an tihhlum theihna turin an inrawn a. Nimahsela, kut chhung chuan ni suh se, chutilo chuan vantlang zingah buaina a lo awm dah ange, an ti a. Bethania Isua hriak thih. Tin, Isua chu Bethani khuaah phar Simona inah a awm laiin hmeichhe pakhat alabasta bawma hriak rimtui to tak kengin a hnenah a lo kal a, a chawkil laiin a luah a leih a. Nimahsela, zirtirte chuan chu chu an hmuhin an thinur a. Eng atan nge hetia a tih boral mai mai ni? He hriak hi man tam taka hralh a, mi retheite hnenah pek theih a ni si a, an ti a. Isua erawh chuan chu chu a hriatin an hnenah, Hmeichhia hi engah nge in tih buai ni? Ka chungah hian thil tha tak a ti a ni. Mi retheite chu kumkhua a inhnena awm an ni alawm. Kei erawh chu kumkhua a inhnena awm tur ka ni lo. He hriak rimtui ka taksa a a leih hi phum tura mi buatsaih turin a ti a nih hi. Tih tak meuhin ka hrilh a che u, khawvel zawng zawngah khawiah pawh he chanchin tha hi an hrilhna apiangah he hmeichhe thil tih pawh hi amah hriat rengna turin an sawi ve zel ang, a ti a. Judan Isua mantir a remti. Chumi hnuah chuan 12 te zinga mi pakhat, Juda Iskariot an tih chu puithiam lalte hnenah kal a, Amah chu ka mantir ang che u a, enge mi pek ang? a ti a. Tin, tangka 30 an buksak ta a, chumi chinah chuan mantirna remchang a zawng ta a. A zirtirte nen kal hlen kut chaw. Tin, chhang dawidim telh loh ni ni hmasa berah chuan zirtirte chu Isua hnenah an lo kal a. Kal hlen kut chaw eina turin khawiah nge buatsaih sak che i lai duh an ti a. Tin, ani chuan khawpuiah tu emaw hnenah kal ula, a hnenah zirtirtu chuan Ka hun a hnai ta a, ka zirtirte nen kal hlen kut i inah kan kut ange a ti e, va ti ang che u, a ti a. Tin, Isua'n an hnena a tih angin zirtirte chuan an ti a, kal hlen kut chaw chu an buatsaih ta a. Tin, khua a lo tlai lam chuan zirtir 12 te nen chaw an kil a. Tin, an ei laiin ani chuan, Tih tak meuhvin ka hrilh a che u, in zinga mi pakhat hian mi man tir ang, a ti a. Tin, an lungngai ta em em a, a hnenah, Lalpa keimah em ni? an ti ta theuh va. Tin, ani chuan thleng mi zenpuitu ngei chuan mi man tir ang. Mihring fapa hi a chanchin an ziak ang tak khan a kal dawn a ni. Nimahsela, mihring fapa mantirtu tur mihring chung chu a pik e. Chu mihring chu piang suh sela atan a tha zawk ang, tiin a chhang a. Tin, a mantirtu tur Juda chuan a chhang a, Rabbi, keimah em ni? a ti a. Ani chuan a hnenah, Ni e, a ti a. Lalpa zanriah tin a nei laiin Isua'n chhang a la a, mal a sawmsak a, a phel a, tin zirtirte hnenah chuan a pe a. La ula ei rawh u, hei hi ka taksa a ni, a ti a. Tin, no a la a, lawmthu a sawi a, an hnenah a pe a. In zahin in rawh u, hei hi ka thisen sual te ngaihdam nana mi tam tak tana chhuak tur thuthlunna chu a ni. Nimahsela, ka hrilh a che u, ka pa ramah nangmahni nena a thar ka inni thlen hma loh zawng, tuna chinah grape hrui rah ami hi ka in leh tawh lo vang, a ti a. Tin, hla an sak zawhin an chhuak a, Olive tlangah chuan an kal ta a. Petera'n Isua a phat tur thu. Tin, Isua'n an hnenah, Zan inah hian in zain ka chungthuah lung ni lovin in awm vek ang. Beram vengtu chu ka vua anga beram rual chu an darh ang tih ziak a ni si a. Nimahsela, ka thawh leh hnuin Galili ramah in hmaah ka kal ang, a ti a. Petera erawh chuan a hnenah, An zain i chung thuah lung ni lovin awm mah sela, kei zawng lung ni lovin ka awm tawp lovang, tiin a chhang a. Isua'n a hnenah, Tih tak meuhvin ka hrilh a che, zan inah hian ar a khuan hmain nangin vawi thum mi phat ang, a ti a. Petera'n a hnenah, I thihnaah chuan thi ve dawn mah ila ka phat tawp lovang che, a ti a. Chutiang bawk chuan zirtirte zawng zawng chuan an ti ta theuh va. Gethsemane huana Isua tawngtai. Chumi zawhah chuan Isua chu anni ho nen hmun pakhat, Gethsemane an tih chu an thleng a. Tin, ani chuan a zirtirte hnenah, Sawta ka va ka tawngtai chhung zawng hetah hian lo thu rawh u, a ti a. Tin, Petera leh Zebedaia fapa te pahnih chu a hruai a, a lungngaiin a lo mang ang ta em em a. Tin, an hnenah, Ka rilru a lungngai em em a, thihna khawp hial a ni. Hetah hian awm ula mi venpui rawh u, a ti a. Tin, tlemin hma lamah a va kal hlek a, a bawk khup a. Aw ka pa, a theih chuan he no hian mi pel lul rawh se. Nimahsela, keima thu ni lovin nangma thu thu ni zawk rawh se, tiin a tawngtai a. Tin, zirtirte hnenah chuan a lo kal a, anni chu muhilin a rawn hmu a. Tichuan, Petera hnenah, E khai, nangin darkar khat pawh mi venpui thei lo a ni maw? Thlemna a in luh loh nan inring rengin tawngtai rawh u. Thlarau zawngin a peih a, tisa erawh chu a chak lo a ni, a ti a. Tin, vawi hnihnaah a va kal a, a tawngtai leh a, Aw ka pa, ka in loh va, hei hian mi pelh theih lul loh chuan nangma thu thu ni rawh se, a ti a. Tin, a lo kal leh a, anni ho chu muhilin a rawn hmu leh a, an mut a chhuak hle si a. Tin, a kalsan leh a, a vawi thumnaah a thusawi ngai sawiin a tawngtai leh a. Chu mi zawhah chuan zirtirte hnenah a lo kal leh a, an hnenah, Tunah zawng muhiul ula chawl tawh rawh u, ngai teh u a hun chu a lo thleng ta a, mihring fapa hi misualte kutah an mantir dawn hi. Tho ula i kal ang u, en teh u mi mantirtu tur chu a lo hnaih tak hi, a ti a. Isua an man. Tin, a la sawi lai mekin Juda 12 te zinga mi pakhat chu a lo thleng ta a. Ama rual chuan puithiam lalte leh lehkha ziaktute leh upate hnen ata mipui tam tak khandaih leh talh tum kengin an lo thleng bawk a. Tin, a mantirtu tur chuan chhinchhiahna tur a lo hrilh lawk diam a. Ka fawh apiang chu amah a ni ang, man ang che u, tiin. Tichuan, Isua chu a va pan ta nghal a, Chibai, Rabbi, tiin a fawp ta ngawih ngawih a. Tin, Isua'n a hnenah, Thiana, i rawn kal chhan chu ti rawh, a ti a. Chu veleh Isua chu an chelh a, an man ta a. Tin, ngaite Isua hote zinga pakhat chuan a kutin a ban a, a khandaih a phawi a, puithiam lal ber bawi chu a sat a, a beng a sahthlak sak a. Tin, Isua'n a hnenah, I khandaih kha a dahna ah dah leh rawh, khandaih ruaitu zawng zawng chu khandaih vekah an thi dawn si a. Tunah pawh vantirhkoh sang ruk hmun sawm leh hmun hnih aia tam zawk mi rawn tirhsak turin Ka pa hnenah ka ngen thei lo vem ni? Ngen thei lovin mi ring em ni le? Nimahsela ngen angila engtin nge Pathian lehkha thu hetianga a lo awm tur thu hi a thlen thei ang le? a ti a. Chu mi lai tak chuan Isua'n mipuite hnenah chuan, Khandaih te, talh tum te kengin suam hman man man tur ang maiin min man turin in lo chhuak a ni maw? Pathian biakinah nitin zirtirin ka thu thin a, min man si lo va. Nimahsela, zawlnei lehkha thute chu a lo thlen theihna turin heng zawng zawng hi a lo awm ta a nih hi, a ti a. Chumi lai chuan zirtirte zawng zawng chuan amah chu an thlahthlam a, an tlanbo ta vek a. Sanhedrin hmaah Isuan hruai. Tin, Isua mantute chuan Puithiam Lalber Kaifa inah lehkha ziaktute leh upate awm khawmnaah chuan ani chu an hruai ta a. Nimahsela, Petera'n hlat tak atangin amah chu a zui a, Puithiam Lalber inhual chhung kawt lai thlengin. Tin, a va lut a, a tawpna hmu turin chhiahhlawhte zingah a thu ve a. Tin, amah an tihhlum theihna turin Puithiam Lalte leh roreltu ho zawng zawng chuan Isua hekna an zawng a, hretu der tam tak lo kal mah sela an hmu si lo. Nakinah erawh chuan mi pahnih an lo kal a, He mi hian Pathian biakin hi ṭhiat a ni thum chhunga sa leh thei ka ni, a ti e, an ti a. Tichuan Puithiam Lalber chu a ding chhuak a, a hnenah, Engmah i ni chhang lo maw? Heng hian an hekna che hi eng ti zia nge ni? a ti a. Isua erawh chu a ngawi reng a, Puithiam, tin, Puithiam Lalber chuan a hnenah, Pathian nungchhalin thu ka pe a che, Krista, Pathian Fapa chu i ni emaw min hrilh rawh, a ti a. Isua'n a hnenah, Ni e, nimahsela ka hrilh a che, tun hnuah mihring fapa hi thil tih theihna ding lama thua van chhum chunga a lo kal in la hmu dawn a ni, a ti a. Tin, Puithiam Lalber chuan a silhfen te a pawt thler a, Pathian a sawi chhe ta, hrettu dang engah nge kan ngaih tawh ang? Ngai teh u, Pathian a sawi chhiat zia chu tunah in hre tawh e, engtin nge in ngaih? a ti a. Anni chuan, Thi tlak a ni, tiin an chhang a. Tin, a hmaiah chil an chhak a, an hnek a, thenkhat chuan, Nang, Krista, tu in nge beng che, min hrilh rawh, tiin an beng a. Petera'n Isua phat. Tin, Petera chu pawnah inhual chhung kawt laiah chuan a thu a. Tin, nula pakhat a hnenah a lo kal a, Nang pawh Isua, Galili rama mi hnena awm kha i nih hi, a ti a. Ani erawh chuan, I thusawi chu ka hre hauh lo mai, tiin an za hma a pha a. Tin, sum hmuna a va chhuah ve leh nula dangin ani chu a hmu a, chuta awmte hnenah chuan, He mi pawh hi Isua, Nazareth mi hnena awm kha a nih hi, a ti a. Tin, chu mi chu ka hre lo, tiin chhechhamin a phal leh a. Tin, reilote a chinah a kianga dingte chuan Petera hnenah, Nang pawh an zinga mi i ni ngei mai, i tawngah a hriat alawm, an ti a. Tin, ani chuan, Chu mihring chu ka hre lo, tiin an chhia inlawhin chhia a chham ta a. Tin, ar a khuang ta nghal a. Tin, Petera chuan Isua'n, Ar khuan hmain nangin vawi thum mi phat ang a tih thu kha a lo hre leh ta a, tin a chhuak a, a tap ta zawih zawih a. Bung 27na Isua Pilata hnenah an hruai. Tin, zing a lo nih chuan Puithiam Lalte leh Vantlang upate zawng zawng chu Isua tilum tihlum turin a chung thuah an inrawn a. Tin, an phuar a, an hruai a, ram awptu Pilata hnenah an pe ta a. Juda thih thu. Tin, Juda a mantirtu khan Isua chu thiam loh an chantir tih a hriat veleh a inchhir a, tangka 30 kha Puithiam Lalte leh upate hnenah chuan a rawn la leh a. Mithiam thisen ka mantir kha thil ka lo tisual a ni, a ti a. Anni erawh chuan, Chu chu kan tan enge pawi ang? Nangin i tih tiin ti rawh an tih san a. Tin, ani chuan tangka chu hmun thianghlimah chuan a paih lut a, a kal bo va, a va inawkhlum ta a. Tin, puithiam lalte chuan tangka te chu an la a. Hei hi thawhlawm bawma a dah a thiang lo ve, thisen man a ni si a, an ti a. Tichuan, an inrawn a, mikhualte phumna turin belvawtu hmun chu an lei ta a. Chuvang chuan a ni, chumi hmun chu tun thlenga thisen hmun an tih tak ni. Chumi lai chuan zawlnei Jeremian, Tin, tangka 30 an chhiar a man, Israel thlah tuten emaw an chhiar a man chu an la a, Lalpan min tiam angin belvawtu hmun man atan an pe a, tia a sawi kha a lo thleng ta a ni. Pilatan Isua chhal. Tin, Isua chu ram awptu hmaah chuan a ding a. Tin, ram awptu chuan, Juda te lal i ni em? tiin a zawt a. Tin, Isua'n a hnenah, Ni e, a ti a. Tin, puithiam lalte leh upaten an hek laiin engmahin a chhang lo va. Tichuan, Pilatan a hnenah, An hekna zozai che hi i hre lo vem ni? a ti a. Tin, kam khat mahin a chhang lo va, chutichuan ram awptu chuan mak a ti hle a. Isua thi tur a tih a ni. Tin, ram awptuin kut niah chuan mi tang pakhat an duh apiang mipuite chu a chhuahsak thin a. Tin, chumi lai chuan mi tang hming thang tak Baraba an tih chu an nei a. Chutichuan an rawn inkhawm chuan Pilatan an hnenah, Tunge chhuahsak che ui la in duh? Baraba nge Isua Krista an tih a chu? a ti a. Itsikna avangin anni chu an mantir tih a hre si a. Tin, rorelna thut phahah chuan a thut laiin a nupuiin, Kha mi fel tak chungah khan engmah ti suh. Vawiinah hian amah avangin mumangah thil tam tak ka tuar a ni, tiin a chah a. Tin, puithiam lalte leh upaten Baraba dila Isua tiboral turin mipuite chu an thlem a. Ram awptu erawh chuan anni ho chu a bia a, Anni pahnih chu a tu zawk nge chhuahsak che ui la in duh a ti leh a. Tin, anni chuan Baraba an ti a. Pilatan an hnenah, Isua Krista an tih hi engtin nge ka tih sa ka tih tak ang le? a ti a. An zahin, Ani chu kraws-ah khenbeh tir rawh an ti a. Tin, ani chuan, Engah maw, enge tihsual ni? a ti a. Nimahsela anni ho chu Kraws-ah khenbeh tir rawh tiin an au chiam a. Tichuan, Pilata chuan engmah a ti thei lo va, a buai deuh deuh zawk dawn tih a hriatin tui a la a, mipui ho hmaah chuan a kut a sil a. He mifel thisenah hian ka thiang e, nangnin in tih tiin ti rawh u, a ti a. Tin, vantlang zawng zawng chuan a thisen chu keimahni chungah leh kan fate chungah awm rawh se tiin an chhang a. Chumi zawhah chuan Baraba chu a chhuahsak a, Isua erawh chu a vua a, kraws a khenbeh turin a pe ta a. Sipaiten Isua nuihza siam nan an hmang. Chu mi zawhah chuan ram awptu sipaite chuan Isua chu lal inah an hruai lut a. An pawla mi zawng zawng a hnenah an ko khawm a. Tichuan a puan te an hlihsak a, puan sen an sintir a. Tin, hling lukhum an phiar a, an khum tir a. A kut ding lamin luang an ken tir a, a hmaah an ṭhingṭhi a, Chibai Juda te lal tiin nuihza siam nan an hmang a. Tin, amah chu chil an chhak a, luang chu an laksak a, a luah chuan an vuah a. Tin, nuihza siam nan an hman zawhin puan chu an hlihsak a, Ama puan te chu an sintir leh a, kraws a khenbeh turin an hruai ta a. Isua kraws a khenbeh thu. Tin, an kal chhuah laiin Kurini khua ami a hming Simona an hmu a. Chu mi chu a kraws pu turin an man a, tin Golgotha an tih hmun an lo thlenin chu chu luruh hmun tihna a ni. Wine thur englo kha nena pawlh an in a in turin an pe a, nimahsela a tem veleh a in duh ta lo va. Tin, kraws a an khenbeh zawhin thum vawrin a silhfen te chu an insem a. Tin, chutah chuan an thu a, an veng a, a hekna, He mi hi Isua, Juda te lal a ni tia ziak a lu chungah an bel a. Tin, a rual chuan suamhmang pahnih an kheng bet ve a, a ding lamah pakhat, a vei lamah pakhat. Tin, mi vei apiang te chuan an lu thingin, Nang, Pathian biakin thiata ni thuma sa lehtu, intidam rawh, Pathian fapai nih chuan Kraws ata kha lo chhuk ta che, tiin an ti el a. Chutiang bawkin Puithiam Lalte chuan lehkha ziaktute nen ti elin, Midang mah a tidam thin a, mahni a intidam thei si lo. Israel lal a ni leh a ni alawm. Tunah hian Kraws ata chu lo chhuk ang hmiang, tichuan amah chu kan ring ang. Pathian a ring alawm, amah hi a duh chuan tunah hian chhandam rawh se, Pathian fapa ka ni a ti si a, an ti a. Suam hmang an khenbeh ve te pawh chuan chutiang bawk chuan an ti el a. Isua a thi. Tin, chawfak hun a chin Belia Behliang mun hun thlengin khawvel a lo thim ta vek a. Tin, Behliang mun hun lai vel chuan Isua chu aw ring takin, Eloi, Eloi, lama sabakthani tiin a au chhuak a. Chu chu ka Pathian, ka Pathian, engah nge mi kalsan tihna a ni. Tin, a kianga ding thenkhatte chuan chu chu an hriatin, He mi hian Eliza ko a ni, an ti a. Tin, an zinga mi pakhat chu a tlan ta nghal a, sponge a la a, wine thur a chiah khat a, wine thurin a chiah khat a, tiangah a tar a, a han intir a. Tin, midangte chuan awm rawh se, amah la thla turin Eliza a lo kal emaw i en ang u, an ti a. Tin, Isua chu aw ring takin a au leh a, a thlarau a thlah ta a. Tin, ngai teh, Pathian biakin puanzar chu a chung lam atangin a hnuai lam thlengin a lo thler chhuak ta a. Lir te a lo nghing a, lungpui te a lo khi chat a. Thlan te a lo inhawng a, mi thianghlim muhil tawh te taksa tam tak pawh kaihthawhin a awm ta a. Chung te chu a thawh leh hnuah chuan thlan ata lo chhuakin khaw thianghlimah chuan an lut a, mi tam tak hnenah an inlar ta a. Tin, sipai za hotu leh a hnena Isua veng a awm ve te chuan lir nghing leh thil awmzia te chu an hmuhin an hlau ta em em a, He mi hi Pathian Fapa a ni ngei mai, an ti a. Tin, chutah chuan hmeichhe tam tak a rawngbâwl sak chung zela Galili ram aṭanga Isua rawn zuitute chu an awm a. Hla tak aṭangin an thlir a, Chung zingah chuan Mari Magdalini te, Mari, Jakoba leh Josea nu te, Zebedaia fapa te nu te an tel a, Isua an phum. Tin, tlai lam a lo nih chuan mi hausa a hming Josefa Arimathai khua mi a lo kal a, amah ngei pawh chu Isua zirtir a ni si a. Chumi chu Pilata hnenah a va kal a, Isua ruang chu a dil a, tin Pilata'n pe turin thu a pe a. Tichuan Josefa chuan ruang chu a la a, puan zai sin fai takin a tuam a, ama thlan thar lung a ker kuakah chuan a zalh a, thlan kawngkaah chuan lung lian tak a lum a, a kal ta a. Tin, chutah chuan Mari Magdalini leh Mari dang chu an awm a, thlan hma zawnah chuan an thu a. Thlan vengtu tur. Tin, a tukah chuan chu chu inrinni zawh tuk a ni. Puithiam Lalte leh Farisaite chu Pilata hnenah an awm khawm huai huai a, Ka pu, ka pu chu tih derhtu chuan a dam lai khan, Ni thum chinah ka tho leh ang a ti tih kan hre reng a, chutichuan thlan chu ni thum ni thlenga veng tha turin thu pe rawh. Chutilo chuan a zirtirten amah chu an va ru hlauh ang a, vantlang hnenah mithi zinga ta a tho leh ta a ni an ti dah ang e. Tichuan tih derna chu hnuhnung zawk chu a hmasa ai khan a tha lo leh zual ang an ti a. Pilatan an hnenah, Vengtu sipaite in nei alawm, kal ula in theih ang angin ven that tir ta che u a ti a. Chutichuan vengtu sipaite nen an va kal a thlan chu an ven that tir a, lung chu an chhinchhiah a. Bung sawmhnih pariatna thawh lehna tin chawlhni tlai takah ni sarih ni hmasa ber tura khua a var dawnin Mari Magdalene leh Mari dang chu thlan en turin an kal a. Tin ngaiteh lir nasa takin a lo nghing a, Lalpa vantirhkoh van ata a lo chhuk a, lung chu a rawn lum sawn a, a chungah a thu ta a. A hmel awmzia chu kawl phe ang a ni a, a silhfen chu vur angin a var a. Amah an hlauh avangin vengtute chu an khur a, mitthi ang maiin an lo awm ta a. Tin, Vantirhkoh chuan hmeichhia te chu a bia a, an hnenah, Nangni chuan hlau suh u, Isua an khenbeh kha inzawng tih ka hria e. Hetah a awm tawh lo ve, a sawi ang ngeiin a thawh leh tawh kha. A mutna hmun hi rawn en mah teh u. Tin, kal thuai ula a zirtirte hnenah mithi zinga ta a tho leh ta a ni. Ngai teh u, Galili ramah in hmaah a kal e. Chutah chuan amah chu in hmu ang tiin hrilh rawh u. Ngai teh u, ka hrilh tawh che u hi, a ti a. Tin, hlau leh lawm em em chungin thlan atang chuan an kal thuai thuai a, a zirtirte hrilh turin an tlan ta a. Tin, ngaiteh, Isua'n anni chu a tawk a, Chibai u, a ti a. Tichuan anni chuan a ke phah te chu an vuan a, chibai an buk a. Tin Isua'n an hnenah, Hlau suh u, kal ta ula, Galili rama kal turin ka unaute va hrilh rawh u, chutah chuan min hmu ang, a ti a. Thlan vengtute thusawi. Tin an va kal lai chuan vengtu sipai thenkhat khawpuiah an va lut a, thil awmzia zawng zawng chu puithiam lalte hnenah an va hrilh a. Tin upa te nen an inkhawm a, an inrawn zawhin sipai te hnenah chuan tangka tam tak an pe a. Zanah kan muthilh hlanin a zirtirte an lo kal a, amah chu an ru ta a ni tih ang che u. Tin ram awptuin chu chu a lo hriat chuan amah chu kan thlem anga lungkham lovin kan siam ang che u an ti a. Chutichuan tangka chu an la a, an hrilh ang zel chuan an ti ta a. Tichuan tun thlengin chumi thu chu Juda te zingah an la sawi huai huai a ni. A zirtirte hnenah Isua a inlar. Nimahsela zirtir 11 te chu Galili ramah Isua'n tlang a ruatsakah chuan an kal a. Tin, amah an hmuh chuan chibai an buk a, thenkhat erawh chuan an ring hlel a, tichuan Isua chu an hnenah a lo kal a, anni ho chu a bia a. Lei leh vana thuneihna zawng zawng ka hnenah pek a ni tawh. Chutichuan ka lula hnam tina mi zirtirah te siam ula, Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hmingah chuan baptis ula, thu ka pek zawng zawng che u pawm turin zirtir rawh u. Tin, ngai teh u, kei kumkhuain khawvel tawp thleng pawhin in hnenah ka awm zel ang, a ti a.